Vawiin hi March ni sawm, 2026 thaw leh ni a ni a, vawiin chawhnu Assembly House-a FCAA chungchangah bawk inhnialna a chhuak leh ta e. Speaker-in mic a off phah hial i han en ho leh teh ang. Duan tawh berah chuan hun hi a kal chak ang reng a, mahsela ne ka zo hman turah kan ngai a. I helaia ka thut ve hmain Forest Conservation Amendment Act 2023 Parliament in a lo pass tawh hnu kha hei mnf hi chuanin hei hi kan 371 Article Constitution India Constitution khami a nih avang khan kan ngai thu tak a ni. Kan ram kan hnam Kan leilung, kan hausakna, kan engkim mai kan humna tur a ni tih kan hria a. Hei hi chu 2025 ni kumah in lo pass tawh na a, hei hi chu a tawp thleng hianin tha kan tih loh thu hi kan la sawi zel dawn a. Engtik hunah maw chuan hei hi Pathian leh mipui zarah sawrkharna te kan chelh a, ro kan rel leh nih chuan Hei hi chu nasa takin a that loh zia hria hian kan la hmachhawn dawn a ni tih hi he house ah hian kan sawi duh a ni. A that loh chhan tam tak sawi tur chu awm ang, amaherawhchu kha lama chu sawi ngai lovin kan hria in ka hria. Hei hi hnam pawi khawihna, kan ram pawi khawihna, kan hnam pawi khawihna thil tak tak a ni tih hi Pu Deputy Speaker a tawp khah nan kan sawi leh duh a ni. Ka lawm e. Kan House Leader i sawm ang aw. Pu Speaker, FCAA kha an sawi ri leh thin a vangin an sawi ve lawk kan duh a. Sorkar hmasa a a dodalna lungrual taka kan pass tum khanin Rules of Procedure and Conduct of Business a kan Rule 137 in a phut angin heta resolution kan pass reng reng hi chu sorkar a thlen tur a ni a. Tichuan Assembly atang hian Chief Secretary ah thlen a ni a, Lok Sabha ah thlen a ni bawk a. Tichuan Chief Secretary a thlen a nih tawh kha chuan sorkar khan a bawhzui ve tur kha a ni a. Hmarawh chu an bawhzui ta hauh lo mai a, mipui hriata duh lo viau awm ang a lang a, a takah chuanin duh si te pawh khan ang a, tikhan resolution pass ah khan a tawp ta ringawt a, bawhzuina engmah a awm lo va, chuvang chuan sorkar khan a ngai pawimawh lem lo ti ta ila sual tamin ka ring lo va, chumi hnuah helai lungrual takin kan han pass leh a, kan lungrual khawp mai khami ni khan. Rem ti lo in awm em an tih pawh khanin. Point of order, Lim tak hi kan awm dawn a kan hotupa ber hianin an tai deuh kher zel mai hi chu i boruak nuam deuhin kan lungrual lo ve khami ni khan kan sawi a, amaherawh chu i kan pass puina ah khan keinin awngaw kan nei ve lo tih kan sawi tawh kha. Chuvang chuanin a presentation hrim hrim a kal danah khan keini pawh inrawn hman lutuk lo leh hotute pawh inrawn hman lo kan nih avangin kan hawihai tih kha kan hre tawh a, a sorkarin tha zawk tura kan ngai a tiin kal mai se. Khami nih lova he house boruak nuam tak hi a thusawi Khatia kan pah intihbuai in zel tai kher hi chuanin kan ti a a ni. ngaiah bawk kan lut leng a. Nia, kan chak viau a ni khatia a ngai a luh kha. Pu Speaker, member eng emaw zat khan FCAA khan rawn sawi a, sorkar kha an rawn dem viau a ni. Chuvang chuan thil awmzia kha sawifiah ve a ngai a. Heta kan pass ni khan kan lungrual a ni. Rem ti lo in awm em? In awm chuan rem ti lo ti reuh an tia, pakhat pawhin an ti lo a ni. A video hmuh theih vekin a la awm a ni. Kan lungrual a ni mla te hi chu, mahse an party hotute khan an lo hau ta si a. Tichuanin. Pu Speaker, remti tih kha an awm miah lo kha opposition lam atangin. Remti lo, kha chuan remti lo tih tur a nia, an ti tlat lo mai a. Nia, remti tih kha inzawh hmasak zawk a nia, remti kan tih loh kha chuan kan remti lo tihna a ni. Remti lo, in awm chuan remti lo ti rawh u tih kha nia, an ti tlat lo a nih kha. Ta kha chu a video chiang khawp mai a. Tichuan min Pu thawng phut Speaker, tih khalai kha. kha helaiah kan debate a, keini pawh khan hei Pu Mei hian pawh kan sawi a, kan rem ti lo a. Remti an awm em? Remti in remti ti ru le i tia, remti an tia keini kha kan ngawi a ni, kan abstain a ni mai a ni. Khami vang khan kan pawmpui tihna pawh a ni lo a, kan ngawi a ni. Pu Deputy Speaker, lungrual takin kan pass ti lai kha chu engpawh ni se helai hi nia a lehlam lehlam hian ball ah hian hmang lo ila. Tin ka kha tih lai khan kan Chief Minister zawm tha khan a sawi chu kan han ti phawt anga a tha lo a nih chuan kan thlir nawn leh ang chu mipuite pawh kan rawn anga A tih nge kha proceeding pawh en tur a awm ang. Chuvang chuan kan rem ti lo, kan rem ti lo Pu Deputy Speaker, rem ti kan ti lo kam khat lain khalai khan kan ngawi a ni. Hetia duh duh kan sawi leh mai chuanin Pu Speaker kan ruling kha kan bawhchhe leh ta hle mai a. Hemi chungchang hi ka nge kan sawi ve teh ang. Helai atangin rem ti. In awm chuan rem rem ti ti ula ka ti a, rem ti ti kha thawm hak a ni. Amaherawh chu tuin nge rem ti ti lova tuin nge ti tih laia kha chu fiah a har ta. Tin rem ti lo kan awm chuan rem ti lo i tiang u tih khan ka rawn rawn leh cheu a, khatah kha chuanin rem ti lo tih kha chu kan awm lo a ni. Amaherawh chu kan debate ah erawh kha chuan aa eng emaw zawnga aa hei chu aa tih kha chu kan awm tho mai. Amaherawh chu tawpa finfiahna khan a tawpna kha chuan rem ti lo tih kha chu kan awm lo a ni. Kha kha chu phat chi a ni lo ang. Eng pawh ni se i kan House Leader i lo ngaithla zel ang aw. Tun hnuah chuan rem ti lo in awm em an tih reng rengin rem ti lo chuan rem ti lo tih zel ni sela kan buai lo deuh tawng a. Tin min thawng thut a ruk a ralin min thlim tih kha sawifiah a ngai bawk a ni. Session neih dawn hma ni hianin a tuka business tur hi inpek zel a ni a. August ni 27 2025 ah khan August 2026 Khami mini a mi tur kha hmani August ni 26 2025 tlai dar nga ah Legislative Assembly website ah khung a ni a. Mla zawng zawng awmna WhatsApp group ah dar li ah dah a ni bawk a. Tichuan he resolution copy hi Bulletin Part Ii Number 101 ni 19 thlariat 2025 hmangin August ni 20 2025 ni lai ni chutah chuanin Bulletin ah a copy hi a resolution a kha thun thlap a ni. Tichuanin Assembly website ah pawh dah nghal a ni bawk a. Session neih hma kar khat ah khan ka resolution copy kha a awm vek tawh a ni. Kan inthawng thut lo. Chuvangin thu dik hi sawi tur a nia, sawi nawn tawh loh pawh a tha khawp ang a dik lo hi chu. Tichuan kar khat chhung inbuatsaihna hun kan nei ta a, an lo inbuatsaih lo a ni erawh chuan kha kha chu thu dang a ni a. Tin, resolution ah reng reng hian a rules te, a act te, a connected document kha min pe tel lo an ti bawk a, pek tel a ni ngai lo hei hi. A resolution content a chiah kha circulate a ni thin a, chuvang chuan a inzir duh tan chuan public domain ah a awm a, tin members reference section ah library ah a awm bawk a, website atanga download theih a ni bawk a. Khatiang kha thil awmzia a ni a, a ruk a ral a, inpuahchahna hun pawh awm miah lo a inthawng thut anga kan han in puh kha chu thil kan hre sual deuh pawh a ni ang e. Tin, khami hma zan khan list of business kha kan dawng tlai a ni. Kan dawn tlaina chhan chu question balloting tih a ni a. Tah chuan kan zinga pakhat hian chhanna awm pawh, chhanna a lo awm lo pawh in ballot vek tur a ni tiin thu a va pe tlat mai a. Tichuan chhanna la awm lo na pui a kha an ballot tel ta a. Ballot tel a nia vangin chhanna awm lo helai a tuk a pharh ngawt thu kha awm si lo va. A department concern ah khan chhanna rawn pe vat ro an ti ta a. Tichuan in tih chawp a ni tak avang khan. A rawn thleng tlai ta a. A rawn thlen hnuah khan copy 50 siama mahniin theuh a min rawn pek leh kha ngai ta a tlai ta a ni. Chuvangin khami zana kan tlaina chhan pawh kha eng dang a ni lo va. Question and answers hi a chhanna awm chauh hi ballot a ni thin a. Khatia thu lo pe kan awm avang khanin a buai ta a ni ber e.